Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan Russian movie hmuhnawm tak chutih laia thlir tu tam zawk te thinrim leh teuhna tur ni lawi si Fidelity tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei liang u hmiang. He hmeichhia kum 30 a upa hi a hming chu Lena niin gynecologist a ni a. A nun chu tha leh nuamsa ve taka hmangin a thawhpui te pawn an ngainat mai bakah a damlo enkawl te pawhin an ngainain a hna a thiam em avang chuan an ngaisang hle bawk a ni. A pasal Sergei pawh hi mipa fel leh chenpui khirh lo tak mai a la ni zui a. Chutih laiin ani erawh a eizawnna dang deuhin drama theatre-a chang thin actor a ni. Nupa inhau zen zen ngai lo, inngeih ang reng tak ni mah se, a chang chuan a boring ve lek lek thin a. An hna ve ve a, an buai dun em vang hian nupa a inkawm dunna hun thawl leh titi dunna hun pawh an nei ngai mang lo va. A hming lekah nupa, an nun leh an thil tih vel pawh inhriat sak a, inrawlh sak ngai lo, inti zalen tawn ve ve ang hi an ni ber mai. Lenai ang lo takin Sergei zawk hi chuan a hna chungchang te chu a sawi ve zauh thin a. An pu te laka a lawm lohna tih ang reng te pawh a share ve zawk thin. Zan khat chu Lena-i chuan a pasal phone a a lem chanpui nu Katya-i message chu hmuhin anni pahnih hi an lo inngaizawng ru reng emaw ni le tih ngaihdan chu a neih phah ta bawk a. A tuk zingah lah Sergei-a chu a ruala kal tura sawmin theatre thleng ka thlah ang che a tih pawhin Sergei chuan a ngai lo ve tiin a chhuak vut a. Mi kara a thu lut lai hmu leh kur si Lena i ngaih chu a tha lo zui hle bawk a ni. An nupa kar a lo chik ngai lem loh te chu ngaihtuah zuiin a lo chik ngai lem loh a pasal nunzia chu rei tak atang khan a danglam tawh niin a ngaihbel tlat mai bawk a ni. Hnakal Lenai pawhin a hna chu nuam ti takin a thawk thei ta lova, a thawhpui Ivan-a bulah erawh engmah a sawi duh rih lo thung a ni. Chumi hnu chuan damlo te pawh en ve leh zuai zuaiin a patient pakhat Nikki phei hi chu naupai chak a tui hal, fa neih chak ngawih ngawih nei thei si lo niin Lena i puihna chu a ngen awl lo thin a ni. A pasalin ngaihzawng a neih san nia a hriat avanga rilruna Lena i hna bang chu club-ah kal zuiin rei fe awm hnu chuan a pasal kawlin Hnaah ka buai deuh va, ka lo haw thei dawn lo va nia aw tia chhuan lam siamin club-ah bawk chuan a lut leh a. Chutah chuan mipa la upa lo tak nen intawng dunin beach-ah te an kal a, varṭian thleng an titi dun a. A mipa zawk phei chuan Lena-i chu a beisei ta ngei mai. A pasal laka a rukah lungawi lo tak zet Lena-i pawh chuan hnar duh bik ta lovin hotel room bookin a pasal laka phuba lak nan angreng deuhin chu pa chu a hmang a ni ber mai. Lenai Hall-ah chuan amah chauhva a pasal lo mu deuh tlawng mai chu hmuhin han chul nel vel chu a tum a, a pasal lah chuan a lo duh si lo vanga lungawi lo ru tak Lenai chu bathroom-ah a lut zui hmak. Rinhlelhna mitah meng ta tlat Lenai chuan a pasal leh a lem chanpui nu han inchul nel vel lai te chu thikna hlira lo khat tawhin chu nu lah chu a pasal rawn text tu Kadia-i kha a la ni zui bawk nen a haw ru tak zet a ni. After party pawh chu Lenai chuan nuam tihna pakhat mah nei tawh lovin hrang leh mal bik riau a inhriatna a nei a, a pasal pawhin nuam a ti chiah lo va ni tih chu hrethiam vein haw hma puiah a sawm a, Lenai lah chuan mei nei takin I thawhpuite ho nen khan nuam la ti rih ru, in zan a nih hi a ti hmak. Mahse a thusawi kal lam leh haw lam pawh chu Sergei chuan a hrethiam pha lem chuang lo. Kadyai lah chu la rawn kal ve zuiin haw a tum thu a rawn sawi a. Lenai chuan, Kan rualin lo haw ve daih lai a, kan haw ho dawn nia a lo ti thuai. Kadya chuan taxi a koh tawh thu leh a nghah mek tawh thu sawi mahse Lenai chuan an ruala haw tura a nawr luih tlat vangin a haw ve ta nge nge a ni. Chutah Lenai rinhlelhna ti zual turin Sergei lah chuan Katyai inawmna lai chu a lo la sawi zuah zuah zui a. Lenai ngaihṭha thei tawh lo chuan. A pasal hna kal tur chu zui ruhin a thik nu Kadiai nena hlim hmel taka kea an kal dun lai te chu a la hmu fuh zui a. A enna lamah accident te nau a la tawh phah zui. A motor siam tir zo garage atanga a chhuah kawngah chuan patling pakhat nen intawngin a pasal laka a rilru nat rukna chu a leih baw leh ta nge nge a ni. An awm dun lai chu police patrol ten la rawn man zuiin A tawmpui pa lah chuan a tlansan nul nul mai a, hei vang hian Lenai chuan man tawk ve zuaiin vanneihthlak takin a zalen leh mai thung a ni. A awmdan avang hian Lenai chuan a pasal lakah pawh inthiam lohna nei lem lovin phuba ka la ve e ti rilru pu chungin a sual thiam zawk zamah thin a. A suahsual tukhum pawn thiam thin em vang hian a pasal nen pawh an inkhak phah fo thin. Mahse Sergei chu ngaihdam diltu zawka a chan thiam thin em vangin boruak erawh a dai ve leh mai thin a ni. Chutah Lenai chuan a patient enkawl lai Niki pasal chu police man a tawh tum a, a tawmpui pa Vadim kha a nei tih hmuhin a awm a nuam lo zui hle. Vadim-a lah chuan a office-ah hmu zuiin a beisei zawm zui ta zat mai a. Lenai chuan a theih pa tawpa sual letin a hnawt bo thei hram. Mahse a awm erawh a nuam thei tawh lo. Office a awm reng pawh chu peih tawh lovin haw tuma taxi a chan laiin a thawhpui pa Ivan chuan ka lo thlah ang che a tih avangin a car ah chuan a chuang leh ta zawk a. A pasal chin chu hre chak thutin Karyai in lamah chuan Ivan-a chu kal turin a ti a. Chutah a pasalin Karyai bungrua a lo chawi kual sak vel lai chu la hmu zuiin a pasal a rinhlelhna chu a dik ngei a ni tih a confirm tain a inhre bawk a ni. In lamah pawh haw ta lovin Ivan-a inah chuan a leng zui a. An chungchang a hriatin Ivan pawhin engmah zep nei lova tlang taka a pasal chu sawipui turin a ti ve a. Lenai erawhin, Ka duh lo. Aw, kan inngaizawng alawm, lo ti ta se, engtin nge ka tih chuan ang? A thu hrimah nang pawh i nupui hlui khan a bum ve tho che a, engtin nge khang hun harsa kha i hmachhawn bik tiin a zawt leh a. Ivan chuan tlang takin min hrilh vek a, ka rinawm loh san ve hmak mai mawle tia chhangin an ti ti an ti ti hnu phei chuan an inngheng hnai sawt leh ta viau mai. Ivan phei chuan beisei zui ti tiin Lena erawhin a hnar ve ta hram thung a ni. A tuk lamah Lenai te nupa chu tuipui kam lama kal tura chhuakin Lenai chuan Vadim-a hnen atangin thlalak mawi hnai lo tak tak dawng zuiin a hrehawm ti lutuk chuan a phone chu a off phah zui hmak mai. Tuipui kamah chuan an nupa chungchang sawina hun thawl te neiin Sargi chuan, I awm dan vel atang hi chuan min duhna nei miah tawh lo te hi i ang thin, a ti a. Lena-in, Nang pawh tiang tho chuan ka lo ngai ve che asin, frank deuhin sawi rawh, ngaihzawng dang i nei em? a ti let hmak. Sergei chuan, Ka nei hauh lo, tia chhanna chu Lenai chuan, A nih leh, thlah che ka tum nia, ka duh lo, tia midang car-a i chuan leh si khan, kha i chuanna car kha tu car nge ni a? Kadiai message zawng zawng te kha engtihna nge tiin a chhuah chhal let leh ngat a. Sergei chuan, Car kha chu ka thianpa ta a nih kha, kan inhmu fuh hlauh va, theatre thleng min thlah alawm. Kadiai te chu ka thawhpui nu a ni a. Kan chang dun bawk nen, inbiak hun a ngaihchang a awm ve thin asin. Mahse chu bak kan inkarah engmah a awm lo, ngaihzawng ka nei san lo che. Nei lo ni ta ila chu ka phone te pawh hi ka lock ve thlap ang chu. Mahse ka nei loh vangin lock pawh a ngai hleinem tiin a chhang leh a. Hetah chiah hian a pasal chu a lo ringhlel dik lo chhia va a ni tih hre chhuak ta. Lena-i chu a pasalin a rinawm loh san lo avanga lawma a chah rualin engmah finfiah lova a lo rinawm loh san ve ngawt thin avanga inthiam lo tel bawkin a tap chhuak ta hial mai. A pasal lah chuan engmah hrethiam ve lovin a hnemtu zawkah te chuan a la tang zamah zui. A pasal hriat lova a nuna thil thleng ngah tawh tak Lenai awm erawh a nuam zui thei lo. Mipa dang a tawmpui lai rawn mantu police te lah chuan vantlang hmuna ualau taka an thil tih avang khan man nghal bur lo mah se an dan bawhchhiat man pawisa fine turin an la rawn ti ta ang deuh deuh zui. A patient Vicky pasal Vadima lah chuan a la tihbuai chhunzawm reng avanga mang ang Lenai chuan a block zui ta hmak mai. An nupa kar a that chho leh tak avanga phur em em Sergei chuan zanriah tui hnai tak siam sak tura a tih avangin Lenai chu chawhmeh vel lei turin a chhuak zui a. Chutah thil dang vanga a rilru hahna chu zu ah tlakin a rui ta bual mai le. Sergei rawn haw pawh chu a hawihai ang reng hle a ni. A awm loh hlana a nupui a lo ruih nuau mai vang chuan Sergei chu a lawm vak lo bawk a, a mood pawh a dik thei tawh lo. A tuk lam thleng pawhin Sergei mood chu a fuh thei lo. A nupui chu rinhlelh ruk riauna a nei ve tawh thung a. A chhan tak chu hre rih lo mah se Lenai chuan a lakah eng emaw a thup ngeiin a hre tlat tawh thung a ni. Lenai hna kal chu receptionist chuan a patient pakhat Nikki-in a hnena a appointment neih sa zawng zawng te chu cancel vekin doctor dang a hmuh tawh dawn thu lo hrilhin a office lam pan zui Lenai lah chuan Nikki chu hmuhin Rilru na tih hriat tak Nikki chuan a pasal nen an inkarah thil thleng chu a hriat chhuah tawh thu sawiin, Ka kalsan phah hmak tawh. Engtin nge ka doctor ngeiin hetiang hi ka chungah i tih theih zawk tiin Lenai chu a chhuah chhal a. Inthiam lo a hnekin Lenai lah chuan, I pasal khan a hmangaih lo khawp che tihna a ni mai lawm tiin a la chhang let zui a. Nikki thinrim lutuk chuan beng zui pawpin, I hming thatna zawng zawng hi ka tih chhiat sak vek dawn che tiin a vo phah erh bawk a ni. A thil tawn avanga hreawm ti Lenai chuan office chu chhuahsan nghalin inah lah a pasal chu a lo rui nawi hle. Hla play in a lo lam kual durh durh mai a, Lenai phone chu lo chhuh nghal bawkin a lock tih a hriat hnu phei chuan tinge i lock vel a, thil thup i nei a ni maw? a ti a. Lenai chuan chhang lem lovin a phone chu chhuhsak mai an tum a. Sergei pawh chuan phone chu pe let ve maiin lampui tum inti siin put te chu a tum ta vel. Lenai chuan ngai thei lovin i ruih vang a nih kha tia an khum nghek mai chu an tum leh a. Chu veleh Sergei chuan a mit a en ran chungin I sawi dik e, ka rui ngei alawm. A nih leh nang, i patient pasal i mutpui lai khan i rui ve em? A ti ve ta sak mai le. A pasalin engkim a hriat tak avanga hreawm ti lutuk Lenai chuan sawi mai tur engmah a hre tawh lo. A zakin a inthiam lo ngawih ngawih a ni. A hnu feia thil thlen dan te chu sawifiah tumin, Khatih hun lai kha chuan min lerh san ta emaw tiin a rukin i lakah khan ka beidawng thin em em a, ka rilru pawh a na thin hle. Phuba lak nan tiin pawisak ka nei ta lo mai ni. Kadiai nena hlim taka inkal dun lai ka hmuh ni cheu khan rilru nat luat tuk vangin accident ka tawh phah a, garage atanga ka chhuak leh nen kan intawk ta a, i laka ka beidawn em vang leh Ka nat em vangin hmel hriat loh a ni tho tiin pawisak ka neih bik loh phah ta a ni, a ti a. Sergei-a'n a nih leh Vadima chu i hmangaih em? tia a zawhna chu hmangaih lo. Khatih lai khan tunge a nih pawh ka hre hleinem ti mah se Sergei-a chu a thinrim zual tulh tulh emaw tih mai tur a ni. A thiam loh hul hual avanga hreawm ti lutuk Lenai pawh chu a tap pur tawh. Sergei thinrim chu beng daih han tum teh mah se a ni lahin a khawih tak ngial pawh chu a duh tawh deuh si lo. A tawpah phei chuan Sergei rilruna thinrim bawk si chuan Lenai chu chhuak tura ti hmakin bedroom lamah chuan a inkalh khum daih bawk. Lenai kalna tur hre lo pawh a thawhna clinic lamah chuan riak ta ringawtin a tuk lamah chuan Ivan-a hnenah thil awmzia vel hrilhin ban mai te pawh hi ka duh tawh a ni. Ka lo lak tlak lo em mai. Thil thleng kha pawi ka ti lutuk. Siam that pawh ka duh tak zet mahse a tlai vek tawh si a ni, a ti a. Ivan erawhin chu avanga hna bansan kher chu chul tihpui lem lovin a resignation letter pawh chu a dawn sak duh lova. Chutia lehkha an inhnawn kual ngat ngat lai chuan beisei loh tak maiin Sergei-a a rawn lang ve hlawl mai. Lenai chu biak fal a duh thu a sawi avangin Lenai pawh chu a chhuak zui ve mai a. Chutah mak tak maiin Sergei chuan Lenai chu a hmangaih em vangin a thil tihsual tawh te chu then phah nan a hman dawn hmel ta hauh loh mai. Chutia inngaidam tawn leh chapur chunga engkim siam thata tha zaia awm dun leh tawh an rel hnu chuan Sergei erawh A lung a dam thei chuang lo va ni tih hriat tak maiin an haw kawngah i bialpa kha i la ngaihtuah ngai em? a ti leh thut mai. Engkim a tha vek tawh a ngai, Lenai pawhin engkim kan sawi fel vek tawh emaw ka ti a ti mahse Sergei hmel hmai atang erawhin a thuin a nupui chu ngaidamin pawm leh teh pawh ni se a lung a dam thei tawh mawlh lo va ni tih chu a lang reng thung a ni. Chu chuan Lenai awm pawh chu ti nuam lo zui tak zetin scene dangah pawh hlim hmel pu lovin a ngui zui ta bur mai a. A pasal Sergei nen khan an inthen leh ta si nge? Inthen chuang lo, hlim tawh chuang si lovin an la awm dun reng tih erawh thlirtute ngaihtuah zui atana dahin movie chu a tawp ta a ni. Awle, eng pawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.